arum lama akalsan ri phot aruma chuan symbol bok chu alo boi puile a chuti lai chuan a super power chu a mu chuak ta hlol mai thil engpo lekha pheka chuan a thuk ru thei ti chu reta a thing puino lekha bu chunga ada chu lekha buwa milemang chuan om ta dai mai chutale mortal cup chu anuin khoya nge a thuruk ti shil non ngai lovin a re chiang ta hle a thu hria thar chu jeis le midangte shilwatin manmo tak chuan an then om Dorothy bok chu an pan le karta mortal cup lem chu azena chu no chu alem mai nilovin atak tak an thuruk alo ni ta chia chu vele Dorothy chuan anina dik tak aron chua ve tatlat Clary chu ron bei ngalin Elekpo chuan Dorothy chu aron bei ve ngal ma se chu tia a bei na lama Elek chu na takin hliam pha atopa Simon chuan an savain aron chan thei ta